ka channel lo thlir tu te chi baile vek ule tunchum kan video chuan hei Bawkbawn tui dewa kan dan ka lo ti lang do na Bawkbawn hi mizawina kan thlai thar tamber polania asiam dan chi sang sang po kan neya maro chu hetiang ang hian mizo hian kan siam ngai vak lawa ma se lo try ve ro atui lutuk hei Bawkbawn abial chi emo khatiang apuar lian deuh hlek chi ti khan ka nei lawa chu wang chon tiang hi kamang mai do na hei tu ya hian Bawkbawn kan chan sa kan tel na tura hian chi thir fian khat le vinegar thir fian khat ka tela tui nen ti khan thlengkuma hian ka da a chuan hei Bawkbawn hi ti hian akor ka vela ka Bawkbawn man hi alian lawa asei zong asei ring ko tani wang khan alai taka ka phela chuanin alian abial lian deuh kan nei ani chuanin khatiang ang kha chu hei khutiang tia tur ang khan kan phelanga kan phel let lenga khatiang ang te po khan kan ti theya chuan hei ti hianin ka chan sa hi tuya khan ti khan minute somvel kha ka chia minute somvel ka chia nuwa Bawkbawn kha hei ti hianin kala chhuaka atui kha ka ti hul dewa chuanin thlengkum danga ti hian kala chhuak ani chi tlem ka tela al tok tur vel kha kan chia na tuya khan chi kha tlem kan tel to a chuanin artui ka tela artui hi ka Bawkbawn chan hi alo tam lu tuk lo nen hianin artui pum ni ka tela hi ka duai na tam deuh khop me pum khat hi atok chawa alo dei zai ang reng artui hi chuanin artui tikhan Bawkbawn nen khan chedewin kan chukanga chuan corn flour ka tela corn flour hian artui hianin corn flour hi Bawkbawn a atibet don ani tikhan kan chukanga uluk dewin corn flour kha artuia alo in ante kan tiang alo abet thei na tur khan mo kan chukanga bet kim thei tur ang ber khan thian kan chukanga hei ka duain artui khulo tam deuh hleka chuan a Bawkbawn a zong te ka suak chhuaka atui kha ka ti bang ta ringot ani chuan ta hian tel ka chuanga thir bela hian chuan asat viau to nuwa khan tel sadewa khanin kan Bawkbawn kha kan thlak ta ni ti hian alo uk sen deuh thap thleng kha kan kanganga kan thlak cha hi chuanin rei lo te kha chok ngal vak lo khan ti hianin kan kang renga chan chu corn flour kha alo nem thina chuan ti han rei vak lo ka da a tlema a corn flour kha alo changdeu alo chandeu nuwa khan hei ti hian ka chocolate chuanin akha tokin ka chocolate alo sen uk thap nuwa khan tian ka thur chuak ta ani hei ta han thlengkum te a hian ku vinegar thir fian khat ka tela vinegar kan nei lo chuan limbu tui kha kan tel me anga chuan chini thir fian te chan ve le tui thir fian lian khat ka tela chuanin hei soy sauce hi thir fian te khat ka tel bawk ani tui hi atamangai lawa tlem te tur ania chuan hei ta hanin Bawkbawn ka kan na tel kha kala chuak chena tel tlem te thir fian lian khat borvel tur ang kha kada chuanga kata khanin soy sauce vel kan chopol kha ti khan ka zukta ka zukkanga chuanin kan Bawkbawn kan sa kha kan da le a chuan hei hi kan chok nok anga
tui reuh lut tuka I hetianga kan ni tlemin a thlum deuh chepa chuan a thur deuh sek boka chuan ti hianin chini kan tel khanin I tela khan azup tuya kha bawkbawn a alo bet le chia khan bawkbawn zoi hnuk tur kha ati khonga chuan ati khawa pon lam kha achung lam nem thavek chi khan chutiang chuan chicken powder tlem te le chhawhchhi var ka tila ka chok nok a chuan ti hian hei a ei thei to mai ani a dai hnuwa po zoi mi alawa chini khanin chini in a kot na khan ti khan ati khonga ati khau dewa pon lam kha khati zong kha nia tu mutalin in lo changkai pui le nge ka be se